Thalaite hnena thuchah, thenrukna, rawngbawlna, hnathawktu sipai rual ang kan thalai ho dik taka chherchhuah te nen hian thawk tlang ila, Kraws-a thi a tho leh chhandamtu lo kal lehna thuchah hi he khawvelah kan va hril chhuak hma dawn tehlul em? Sualna te, lungngaihna te leh hrehawmna te an bo hun tawpna ni chu thleng tawh mai tur hi a ni si a. He leia kan thil neih ve, sualna in a tih hmelhem aia kan faten Bible-in mi fel ten ram chu an ro chun ang a, chatuanin an cheng tawh ang a tih te, chuta chengte chuan ka dam lo tih leh tap thawm hriat ngai tawh lohna a tih hmun an ro chun hun chu a lo thleng thuai dawn si a. Hnathawk tura koh thalaite. Thalai tam tak chu zirtirtu ropui Isua hnen atanga zirlai zira Krista sikula kal ni se tha taka hnathawk thei tur an awm. Pastor te, tirhkohte leh zirtirtute chuan beram bo zawn hna chu lo ngaihthah deuh pawh ni se, pangte leh thalaite erawh chuan a thupek chu an ngaihthah ve mai mai tur a ni lo. Nu leh tlangvalte chu Isua hminga thawk turin kal chhuak rawh se. Remruat hovin fel takin thil ti ho sela, hnathawktu pawl dina tawngtai rualna hun bik siam a, Pathian zah ngaihna dilin in thawk ho thei lo vem ni? Pathian thlarau kaihhruaina a thil inruahman a, a tih dan tur te in rel fel a, thahnem ngai tak leh rah chhuah ngei tura in thawh theih nan Pathian hmangaih vanga thil tam tak lo pal tlang tawh te nen in rawn khawmin sawi ho rawh u. Lalpa chuan chakna a pek ten ama ropui nan an hman let phawt chuan a tanpui zel ang. Kan thalai ringtu nula leh tlangval te hi missionary nung an ni dawn lawm ni? Rinna a thawkin mi tan hna in thawhsak lai chuan in thawhsak te rilruah Pathian fapa mal neih chhun thisena lei an nih avangin thlarau thil tih theihna in hna a lo thawk ve a. Kristan a thih chhan thlarau bo te thinlung hneha thiam loh chantirna hna thawk a, hlawhtling taka hnehna chu Pathian zahngaihna leh chakna a kan innghah chauhin kan ti thei. Pathian thutak in hrilh lai chuan rinhlelhna leh chian lohna in in rilru a ti buai mai thei. Mahse Pathian thutiamin in thinlung ata rinhlelhna chu paih bo rawh se. Pathian thu chu zawm ula, rinna in thawk rawh u. Setana chuan van Pathian thu chhuak in rinhlelh theih nan thurawn a rawn keng teuh vang. Mahse, rinna ni lo tawh phawt chu sual a ni tih hi vawng reng ang che u. Inrinna chu Setana hliah khuhna thim kaltlangpuiin zah ngaihna thut phah ah chuan nghat la, rinhlelhna pakhat lek pawh vulh lian suh. Hei hi a taka inzirfinna tur kawng awm chhun, thlamuanna leh inrintawkna inneih theihna tur fiahna chu a ni. A tak ngeia inthil tawn hriat a lo pun chhoh zel lai chuan Isua Krista nen tum thuhmun neia in lo inpumkhat tak avangin thahnem ngaihna nasa tak leh Pathian hnathawh chakna thuk leh zual in lo nei ang. Mi inkhawngaih theihna te chu Thlarau Thianghlim atanga lo chhuak a ni a, Krista nghawngkawl chu batin Pathian hnathawhpuitu in lo ni ta a ni. Mi inpe tur ko rawh. Lalpa chuan a lama ding nghet tlat a, tuna tih tur awm apiang thawk nghal zung zung tura Nazareth Isua thawhpui duh mi inpe zo tak tak a ko mek a ni. Thlarau hnehna a mawhphurhna. Thalai ho chungah hian mawhphurhna pawimawh tak mai nghah a ni a, Pathian pawhin hriatna leh eng nasa zawk awm tawhna tunlai tlangval ho hnen atang hian beisei a ti sang hle a ni. Mi tam tak rilru hliamtu, puithuna leh awmdan dik lo paih bo saktu atan hman a duh em em bawk. Thalaite chu hriatna zau tak te, a taka tawnhriatna leh thil te tham deuh thlenga khawl khawma mahni inthunun mi a ni tur a ni. Pathian chuan an hnenah hun remchang a peka chungah mawhphurhna lian tak a phurh tir tlat a, an hmaa thawh tur awm chuan a tul ang zela thahnem ngai tak leh a indawt te te a an thawh hun a lo nghak reng a ni. Thalaiten Lalpa hnaah an thinlung leh rilru an hlan phawt chuan mifel changkang tak leh tangkai tak an lo ni ang. He dinhmun changkang tak hi a ni, Lalpan thalaite chu thleng tura a duh ni. Hei aia nep a awm chu Pathianin hun tha a pek hman that duh lohna a ni a, chu chu Pathian laka helna angah ngaih a ni ang. Mahni mihringpuite thatna tur thawh peih lohna a ni si a. Thalaite u hruaitu atana Pathian thu hman a tul zia leh Jehova thupek zawm pawimawh zia te midang hriattir turin eng nge in tih le? Pathian thuawina chauh hi chhandam nih theihna a ni tih in nungchanga entirin thuchah chu in puang em? In theihtawp in chhuah phawt chuan mi tan malsawmna in lo ni ang a, hun tha leh a tih dan tur kawng chu a lo inher chhuak zel mai dawn a ni. Krista tana hriatpuitu nihna. Lalpa lama tang zawng zawng te chu Krista nihna puangtu tur an ni. Ka thu hretu in ni, Lalpan a ti. Ringtu dik tak rinna chu a nungchang thianghlim leh fel tak chuan a puang chhuak a. Rinna chuan hmangaihna a hna thawkin thinlung a ti thianghlim a. Chu rinna leh thuawihna rinawm taka Krista thuzawmna chu an kal kawp tlat a ni. Kristianna hi a taka nunpui ngei tur, mihring nuna thil lo thleng palh rem zel thei a ni. Ka thu hretu in ni, a ti. Tu hnenah maw? Khawvel hnenah mawle? In bul vela mite mithmuhah mi tha famkim ni ula, Krista chu in thinlungah chentir rawh u. A chanchin sawia a nungchang duhawm takte puangtu tur in ni si a. Kan inkawmna titi hi tunlai mi tam zawk sakhaw pawm dan tha vak lo chu Krista neitu nia insawi siin thiante zinga a chanchin an sawi tlem em em mai hi a ni. Thu dang tam tak hmangin an inkawm a, mahse tlanna hna ropui tak mai hi an inkawmna thupui berah chuan an nei hauh si lo. Hei hi Ti danglama a taka nunpuitu Kristian niin thim ata chhuaka a eng mak taka lut tura kotu cheu thatna chu in entir theih nan Peter lehkhathawn pakhatna bung hnih changkua tih thuthlen dik tirtu nih tum teh u. Krista chu rinna a kan thinlungah hian a chen phawt chuan kan ngawi reng hauh lovang a, amah chu in zawn hmuh ngat chuan missionary tha tak in ni bawk ang. Hemi thuah hian in phur hle tur a ni. Krista ngaihsak ngai lem lo te pawhin amah chu rohlu berah in nei tawh a, inka-ah hla thar Pathian fakna hla a dah tawh tih hre zawk rawh se. Ka thian tha lai te u, in Kristian nun chu Isua hmangaihna a lawm thin te angin in tan ve nghal dawn lawm ni? Pathian fa a inchhal ve ngam lo ho hnena an thlarau chhandamna thu nem tak in sawi thinin Thil a siam that theih dan chu in hre pha ngai lo vang. Rorelna ni a lo thlen hma loh chu Krista thuhretu in nih theihna hun tha engzat nge in bawhpelh in hre ngai hek lo vang. Khawvelah hi chuan inrinna nena inmil reng reng lo ngaihsamna te, tawng thlah dahna te leh dawng dahna te avanga mi thlarau invuaknat dan te pawh in hre ngai dawn lo a ni. Hmangaihte hnehna. In hmangaihte thlarau vei vanga in rilru a buai a nih chuan a tha e. Thutak kawngkhar chu hawnsak dan inzawng pawh a ni thei. Chhandam an nih theih nan mittui inseng teuh tawh pawh a ni thei bawk. Mahse in thusawi ten ngaihsak hlawh vak lova in hriat chang te, in tawngtaina pawh chhang dawn awma a lan loh lai ten in hnathawh chu a thlawn niin in hria a, Pathian lakah in vui rilru hial thin. Inlaina te rilru chu sak bik riauva in hriat bakah an tana in thawhrimna chu chhang tha tawk lo ten in hre bawk a, mahse nangmahni thiam loh te pawh a ni ve bawk tih in ngaihtuah ngai em? A nih, in kut ding lamin a remsa kha in kut vei lamin a lo thiat zel thin tih te tal hi in hria em? A chang chuan Pathian thlarau chu in han inthunun tir ve bawk na a, in thil tiin in rinna a pha chang a awm thin a, chu chuan in laina te tana in thawh tawh sa pawh a ti chhe leh vek thin alawm. An tana in beihnaah in nungchang tluka an rilru khawihtu thil dang a awm lo, in thinram lutuk te, in chezia te, Vuihmui inpu fo mai te, ringtu nun rimtui intlakchhamna te, thlarau nun intlakchhamna te leh inhmel put hmang hrim hrim te khan in rawngbawlna an chawk che thin alawm. Thil te tham te nia lang te hi ngainep lutuk suh u. Thil te tham te te nia lang belhkhawm hian mahni inthunun theihna tak tak chu a siam si a. Hetiang thil te tham belhkhawm hian mihring rilru chu Krista annaah emaw, Setana anna ah emaw a chher chhuak mai thin. Kan vela mite hnenah Isua nen kan leng dun tih leh Pathian chuan a nungchang kan zir a ni tih kan puan theih nan ngaihtuahna te, thusawi theihna te, hmel lan dan te leh che theihna te nei a, chu chu nunphung ngheta nei turin min pui mek a ni. Pathian hna thawka buai reng mai nun chu malsawmin a awm a. Thil te tham te tea hun khawh ral a, awm awl a, thil sawt lova phunchiar mai mai mi tam tak hian Pathianin eng a pek chu hluthiamin midang hnenah pe chhawng ve leh se chu nun dan danglam tak an lo nei ve ngei ang. Mi tam tak chuan mahni hmasialna leh Awm awl ngainat lutuk avangin an nun an ti hrawm zawk a ni. Taima takin hna thawk se, tichuan an nun chu thima kal mek te vanram lama hruaitu ni eng mawi tak a lo ni ang. He kawng hi an zawh ngat chuan an thinlung chu Krista a thlamuanna leh lawmna in a lo khat dawn a ni. Mitin tana thawkin Krista hna chuan mitin a huap zo a ni. Ngaithlatu pakhat lek pawh a ngaihthah ngai lo va. Chu ngaithlatu pakhat chuan a thil hmuh finna chu mi sang tam tak hnenah a hrilh chhawng leh thei a ni. Rim taka hna thawka hlawhtlingte chu tlemte chungah pawh hlim taka Pathian rawngbawltute hi an ni. Mitin hi mahni rinna puan bu buatsaih a, la zai mal te te rawla rinna puan tah zo tur kan ni. Thalaite chu an thalaipuite tanpui thei turin zirtir ula. Hetiang hna kan thawhna lamah hian mitinin huam zau zawka thawk tlak leh hnathawktu inpe taka siamtu thil paltlang kan lo nei ang. Mi tam tak thinlung chu thil mawl te hmanga pawh theih a ni bawk. Khawvel mi ropui leh mi thiam bik te meuh pawh hi Pathian hmangaihtu khawvel miten an thu hriat nal taka an sawi thei tluk a, Pathian a hmangaihna thu sawi ve thei mi pakhat lek tawngkam tlawm tak hmanga tuai thar an ni fo a ni. Thu ringawt hi chuan engtin pawhin inbuatsaih nasa in zir nasa mah ila mi rilru a hneh vak lo. Mahse Pathian fate hnathawh dik leh rinawm tak mawl te mai chuan chhandamna kawngka rei tak lo kalh tawh chu mi tam tak tan a hawng leh dawn a ni. Thlarau hnehtu thalaite. Setana chu hmelmah inring reng a ni a, a tum ber pawh Pathian pawm theih hauh loh tur kalkawng zawh tura thalaite hruai bo chu a ni. Pathian tana inhlan ngam, nula leh tlangvalte tluka thil tha ti nasa thei an awm lo tih a hre chiang hle. Thalaite hian an fel phawt chuan nasa takin mi thinlung an hneh thei a ni. Thuhriltu leh mimir upa lamte hian thalaiin an thalaipuite an hneh theihna zah ve pawh an nei lo va. Chuvangin thalaite chuan anmahni nawmsakna leh chak zawngte hial pawh chan huamin an thiante chhandamtu tur nia inngaihna nei sela, a tul chuan an hun mai bakah an hmanruate hial pawh Pathian hnenah pe zel rawh se. Pathian ngaihsak anna neia inchhal tawh phawt chuan Krista tel lova khawsate dinhmun hlauhawmzia hi an hre tur a ni. An tan khawngaihna kawngkhar a ni thuai dawn. Thlarau boral tur chhandam thei khawpa huhang nei Pathian thurawnte pawh dinpui tawh si, mahni hmasialna te, zelthelna emaw, Krista kraws zahpuina vang emawa an tih tur ti lote chuan an nun chauh an chan dawn lova, an silhfenah chuan misualte thisen a kai dawn a ni. Pathian hnenah inhlan tak tak se, chutiang mite chuan thil tam tak an ti thei dawn a. Mahse rinawm loh avanga an tih tur an tih lova chungah chuan insawifiah tura koh an la ni ang. Tlanna nunnawmzia tem tak tak tawh te chu an bul vela miten chhandamna atana ruahmanna an hriatfiah hma chu an chawl thei lova, an chawl dawn hek lo. Thalaite chuan, Lalpa, engti turin nge min duh? Engtin nge leiah hian i hming ka chawimawi ang a, ka tih ropui thei ang? tiin an zawt tur a ni. Kan vela thlarau tam tak an boral mek lai hian Krista hnen lama thlarau bo hruai turin kan thalaite hian eng phurrit nge an phurh?